ropui hle mai a, a ropui ka hmuh hi in hmu ve em chu ka hre lo va, amaherawh chu kei chu ka lawm a ni. Eliza maicham kang hluah hluah ka hmu a, Baal puithiamte maicham kang ve lo ka hmu bawk a. Aw chau deuh tawh a, a lo tial deuh a nih pawhin min hrethiam ula. Tang lutukin thu ka sawi thei lo nih pawn a ngaihthlak dan kha min lo thiam sak ula. Ka duah a ropui ka ti ngang mai tun tum boruak chu. Tukin zingah khan Pahruaian Pahruaian haw teh khawlai i fang ve teh ang a tia khawlai kan zuk fang ve a. Tichuan Pahruaia nen kan lo haw let leh kha kan unaupa hian khawlaia ui vak pakhat kha sahrang pek tumin a lo ko lo lo mai a. Tichuan sahrang pek a tum a, a pek tum uia kha a tlan chhe zel a. Tichuan an induhsak takin a um zel a, a tlan chhe zel a. I va mawl e aw a ti pah zel chuan a um zel a. Ui tan sahrang kha thil tui lutuk leh thil tha lutuk a nia, a hriselna atan pawh tha a, pek a tum a, um a. Thil tha pek tumtu kha pakhat laihna tlan chhiat san zel a, tah chuan ka rilruah zia lo tlan a ni tih kan han hre ta a, kan nui a za ta a. Tah chuan kan unaupa hnenah chuan, Aw unaute zing khel a ni maw, va ropui ve ka ti ka nuih ta a. Pahruaia nen kan nui ham ham a, kan rawn lut a. Aw le, vawinia hian kei chuan Eliza maicham kang mek leh Baal puithiam maicham te kang thei tawh lo ka hmu a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah pek thei ta tlat mai, a va ropui ve. Hei rawh, a ropui a nia. Kei chu Eliza maicham a kang ka hmu tlat mai, a ropui lutuk. A takin helaiah hian tisa a Baal puithiamte chu awm lo mah sela, Baal puithiamte kalkawng hrang hrang kan hrut tawh a, chulaiah chuan Baal puithiam a fate zinga inrawlh dan pawh kan sawi tawh a. Tichuan Baal puithiam thenkhatte chu an maicham a al ve zo ta lo tlat mai a. Tisa a Baal puithiam chu ka hmu lo, an la awm lo viau a kan zingah. Umm, a va ropui em, khalai kha a thu hmaah kan han nei duh a, vawinia hian thil ropui tak tak a lo tlan a, Eliza maicham a nia, maicham a nih angin, Eng eng emaw a rawn lut zung zung a, maicham chu sual tana inthawina te, rimtui hlanna te, eng eng emaw hlanna tur atana maicham, Lalpa tana thil hlanna tura maicham kha a ni miau mai a. Chuvang chuan number a rawn tla kim hle mai a, mimal number te pawh a rawn tla a. Chutih rualin Eliza maicham a nih angin thenkhat chuan, Mimal nun rama Eliza maicham dinna tura puithiam number ten rawn chei a, thenkhat te phei chuan khutah Mesopotamia atangin Babulon an rawn chhui a, Baal puithiam te Indus Valley India thlengin an rawn chhui a, thenkhatin helaia mimal puithiam te kan chhui a, kan chhui kual a kal nuai nuai a, thu a kual a kual a kual a kual a. Hrethiam lo tu tanah zelo tlan kha chhiar thiam lo tu tanah chuan a hlawhtling dawn lo emaw tih mai tur a ni. Chuti rualin mi chuan Eliza maicham kan buatsaih a, a buatsaihtu a thlengtu te lama thil mak a thlen an ring a, mahse kan tum hi chu tum ve satliah a nia. Khi Burma ah Tahan ah chuan tum ve mai mai chu ek tum an ti a. Keini tum chu tum ve mai mai ni, Lalpa tum a ni lo. Heta tla lovin a ropui ka ti. Israel lal nunpuia hnenah thil mak a thleng thung a, umm a kang ta phawt mai. A va ropui ve. Kan thlir thiam lo nge aw a kang hi aw, i thlir thiam lo chuan a kang thel mai dawn che nia. I thi bul mai ang. Tichuan, Eliza maicham kan chhiar chuan Eliza kha engmah nei loin a zuk kal tawp a, Ahaba a hnenah zuk inlan a, tichuan mai Eliza Eliza chuan Ahaba hnenah Jezebeli leh a hote rawn ko khawm la, a puithiam a te. Tichuan min rawn hmu anga a tia. An han inhmukhawm ta a, a thawnthu chu kan hria e. Bawng pahnihin rawn la a, bawngpa pahnih an rawn la a. Tichuan, ka han thlir a, helai boruak kan han en a, Hmana Eliza maicham khitah ding tawh a, Palestina ramah ding tawh a, Zion fanu lalna hmasa ah Eliza maicham an ding leh dawn a. Ni e, ka rilruah a left taf a lo lang a. A left taf an tih chuan rawng hrang deuh tan chuan hriat a har ang a, BSI ah chuan kei Alpha leh Omega ka ni a ti a, mahse Hebrew ah chuan kei Aleph Taf ka ni a ti a, Aleph tih chu hawrawp hmasa ber Taf chu nunung ber kei Aleph Taf a rawn ti a, Aleph Taf symbol kan en chuan Aleph symbol chu sebawng lu ang a ni a, Taf, Taf kan tih chu Cross kan tih tuna hei ih Mizo nawlpuiin kan hriat thiam biak inchhipa te maw thlanmuala te kan dah ang hei hi Taf symbol a nia. Chu chu Aleph sebawng lu chhungah khan a inrin ruau mai a ni. Umm. Aleph Taf a ni chu. Tichuan Eliza maichama bawng a lo lang a, keinin hetah bawng an han tal bawk a. Tichuan kawng lehlamah kan thlir a, Aleph Taf chu a kual rui mai a, ki pahnih inhawi tawn a ni a, a hmawr leh hmawr a inhawi tawn a. Umm. A sawi tur va tam ve mawle, Eliza maicham chu. Turu veu veu ve mawle. Tichuan chu sebawng lu lem chu kan en vang vang a, ka rilruah Ephraim a lo lang a. Tichuan Ephraim a lo lang a, Pathian lehkha thu kan chhiar chuan Ephraim-a chu sebawng la buh chil chak tak sawi zawi tawh a ni a, a rawn ti leh a. Tichuan Eliza maichama bawngpa pahnih a lo lang ta a, pakhat chu Baal puithiamte chan a ni a, pakhat chu Eliza chan a ni a. Tichuan maicham an siam ve ve a, maicham an siam ve ve a, maicham chungah bawng ve ve an dah a, Pathian an au va, tute emaw chuan an au thla zo tawh lo va, miin an en vang vang a, an thlir vang vang a, ehe an ti a. Eliza'n an ko ve leh a, van atang mai lo tla ve leh a, ehe an ti a. Chulai chu ka rilru ah vawiin chu lo lang tlat mai a, tukin zing atang tawh khan ehe tih leh ehe tih kha ka nei nawk tawh mai a, kan hun kal tawh te Lalpan engzia nge lo tlan tawh, a chhan chu helaiah hian Baal puithiam te tak takin hmachhawn tur an la awm lo. Chuvang chuan thil lo tlana kha a awm tlat mai si a. Tichuan, Pathian lehkha thu lamah kan lut anga, aw microphone hi chiang vak lo va. Lo off tawp zawk ro. Ka aw a zawi lutuk hran lo ve. Josefa Josefa symbol chu buh tun a nia Josefa flag chu buh tun a nia tichuan buh chu Bible kan han thlir leh chuan Lal Isuan buh lakna turin thla thum a la awm in ti kei erawh chuan tuna pangin lak a hun tawh ka ti e a ti a buh chu mipui sawina a ni. Tichuan, chutih laiin buh chiltu tur symbol chu Ephraim-ah a lo lang a. Chutih rualin hei aw a chhang deuh tawh tih mai loah chuan Lalpan aw tha ve deuh min pe a, Ephraim-a symbol pakhat chu tawtawrawt a nia. Chuvang chuan Lalpa tawtawrawt te, hun tawpa au chhuak tur te lo lanna tur number hi he Josefa maicham ah hian a inrawlh ruih mai ka hmuh hian ropui hi ka ti lutuk mai ni. Tichuan Pathian lehkha thui chhiar hmasa ang. Tawite chauh ka chhiar mai anga Genesis Genesis bung sawmnga chang sawmpakua ah tin Josefa chuan an hnenah Hlau suh u Pathian aiawh em ni ka nih tih lai te zawng hi ni. Hlau suh u, Pathian aiawh em ni ka nih tih zawng hi ni ka chhiar duh chu. Tichuan, Khalai chin kha kan Pathian lehkha thu chhiar chu ni mai sela. Puithiam number te eng eng emaw kan sawi a. Ka rilrua thu tlan a tam em em mai a, a tlan tam em em rualin hun lah chu a kal zung zung a. Eliza maicham a nih angin thu tin reng mai Baal puithiam te kha zali sawmnga ni sian tam zawk sia. Chuvang chuan Eliza tanah khan hun a tlem bik em em mai a, tlai lam inthawi dawn hun chauhah khan Eliza an hun a chang ve a. Chumi nih laiin Thusawi tur lah chu rilru a lo tlan hnem ve si a, a ka nun kha rum ve khawp mai a. Tichuan Korin lehkha thawn kan en chuan Keini ho hi Krista aia palai te kan ni tirhkoh Paula'n min ti a. Tichuan Krista aia palai, Krista aiawhin Krista thurualpuiah kan sawm a che u, a ti a, palai aiawh tih te pawnin a sawi thei ang a. Chutah chuan Puithiam chanchin kan sawi a, vawinia hian Puithiam chanchin kan sawi chungchangah khan, Thenkhat chuan an rawn chhui zau em em mai a, Indus Valley Hindu puithiam te, Baal puithiam an nih dan zawng zawng an rawn chhui chhuak a, chulaia chu vawinia hian kei chuan ka chhui ve hran lo va, Zoram Baal puithiam te kei chuan ka chhui thung a. Josefa chanchin kan chhiar chuan. Josefa chuan, Kei hi Pathian aiawhtu em ka nih? Engati nge min hlauh? A unaute hnenah ti ka ngaihtuahna ti thui khawp mai. Chutih rualin Tirhkoh Paula ve thung chuan, Krista aiawhin kan sawm a cheu ti aiawh a rawn ti leh bawk sia. Josepha'n ka ni lo a tih rualin Tirhkoh Paula erawh chuan ni ang deuh reuhin a rawn sawi si a. Amaherawh chu chuta kan hmuh chian tak chu aiawh number hi chi hnihin a awm tihna a nih chu. Josefa chuan Pathian aiawh dan a thiam a. Pathian aiawh kan tih khan Josefa ve thung chuan a aiawhtu a aiawh dan a thiam em em a chiang a. Chuvang chuan aiawh pawh inti ngam lova hmanrua a inti ta thung a. Amaherawh chu keini sawina tlang atang chuan aiawh chu ni reng mai. Lalpan thil ropui a tih tur apiang mai Josefa kal tlangin a ti a, aiawh chu ni tho va. Amaherawh chu vawiin nia kan rama aiawh number Baal puithiam rawng kai kan tih ho te ina an kai dan chu maw heti zawng hi ni. Zawl leh Isai lehkhabu bung 66 kan keu chuan huan lai taka thu a inthawi thin, vawksa leh thil tenawm chaih chim ei thin kan hmu a. Chu chu tunge kan tih chuan Buddha a ni. A tir chuan Pathian chhiahloh Pathian bawi zawl nei a ni a. Lalpa dan leh thupek te pawh keng ve ngei a, thil tih theihna pawh nei ve ngei a. Mahse ani chu a aiawh saka Pathian thuin a kal tawh lo va, Pathian aia aw pumhlum hmawk a, Pathian rorelin ro a rel a, Pathian thu a ngaihchan tawh lo avangin aiawh dan dang a lo chhuak a nih chu. Chumi aiawh a aiawh a kan ram a, Hallelujah, a va rapthlak em! Kan ramah hian maw Pathian aiawh a rorel kan va tam tehlul em chu chu nia tap zawi zawi chunga ka sawi kha. Lalpa tirh, Lalpana duh dana a tih dan ang ang a awm a, a aiawh saka rawngbawltu aiawhna din number a awm a, amarawh chu a ai kan awh tura chanvo zawng zawng la a, aiawhna number a awm bawk a, a aiawh sak, a ai kan awh a rawngbawlte thusawi chu a rawn nung a. Mi zawng zawngin an thlir a, nuam an ti a, ngaihthlak nuam an ti a, hla an rawn thlang a, kan satui a, kan hlim vut vut a. Vawiin chu helai chhung pawh telin kan hmer ang, pawn lam nakin la ni leh zel tur pawh kan hmer ang. I lo na zawk a nih chuan insiam that i ngai tihna a ni mai. Indim hun vak a ni lo, i lo na zawk a nih chuan insiam that hun a ni mai. I insiam that loh chuan i insiam that lohna nen chawp khan Pathian te reuh te niin hrem hun a i liam vang vang ang. A bak ka sawi dawn lo. Pathian ai an awh a, mahse pakhat chuan a ai awh atana thaw vangin a ai awh a thawh a ai awh tirtu ina thawh tir anga thaw vangin a ai a awh sakan mal a sawm a, a lo par chhuak a, a lo rah a, miten an ei an tlei thin. Mahse a ai awh a ai awh sak atana thawk lova, Ai aw a mahniin a rorel te thu a tla tawh lo va, a par a ṭil a. Jopa lehkhabu kan chhiar chuan theipui zar an sawi a, hel a ṭil ang leh olive thing zar an sawi a, a par a ṭil angin a ti. Theipui zar an sawi a, a hel te chu a hnun nghet awm zawk tak a nia, tla ur ur mai a. Mahse vawinia chuan maw, Lalpa tana ei tlak a hmin lo, Lalpa chhawr tlak ni lo, Lalpa hman tlak bungbel thianghlim ni lo, mahni tan maia Lalpa ai rawn awhtu ten tla zela an thaw ṭhing ṭhuap mai. Tu ei mah tling tawh lo. Mahse Lalpa ai rawn awhtu te chu tawite pawh sawi se, sei deuh pawh sawi se, ho deuh pawh sawi se, Ril deuh pawh sawi se, an aiawh sak a, an ti lawm tlat alawm le, Lalpa ngah nge malsawm loh teh lul ang le? Chu chu nakin lawkah kan ramah hian kan hmu dawn. A hmasain he ramah hian inkhinna a awm dawn. Eliza maicham hetlai hian engvanga tundin nge nih? He ram chhungah hian indona a chhuah dawn vang mawle. Eliza pawn bawngpa, Baal pawn bawngpa, bawngpa ve ven hlan. Eliza pawh Israel mi Lalpa fa, Baal puithiam te pawh kha en rawh u, hnam dang an ni lo. Khutah Indus Valley, India mi an ni lo, Babulon-a mi an ni lo, Mesopotamia mi an ni lo. Anmahni zinga mi ngei a nih kha. Ephraim te, Manasseh te, Gad te, Aser te thlah mi an nih kha. Elisa pawh Juda te, Benjamin te, aw khatiang zinga mi tho kha a ni. An thlahtu chu Jakob-a Israel-a ve ve a ni. Mahse Israel-a ve ve, Israel-a thlah ve ve, puithiam number-a rawngbâwl ve ve, puithiam ve ve, Pathian rawngbâwl inti ve ve. Mahse an rawngbâwl sak Pathian erawh chu a inang miah lo. Milem Pathian betute ho hian ril taka kan chhuisak dawn chuan ramhuai rawng an bawl tihna a nia. Mahse, chumi chunglanga ramhuai nena an inzawlna tak chu Pathian duh dan ni loa an ngaihdan an kalna chiah hian ramhuai nen a inzawl chat thin tih ka sawi duh. Hmanzanah kan pi khan mipa ho ka en a ramhuai pai hler mai ka hmu a tia ka rap ru khawp mai a. Mahse lo dik reng nia. Ka duh dan a ka kal chiah, Pathian duh dan ni lo a ka kal chiah hian maw keimah ah ramhuai lawm zawng ti ka ni, Setana lawm zawng ti ka ni. Pathian lam i tan lo chuan automatic in Setana lam i tang sa. Setana lam i tan lo ro ro chuan automatic in Pathian lam i tang sa. Chutah chiah chuan an Pathian chu a lang achangah chuan Baal Perot an tih phei chu a lu sebawng lu lem a nia, se lu lem a nia, a taksa chu mihring lem a nia, a thu lur mai a lal thutthleng lianpuiah a lim a, a thlalak ka en tawh nghe nghe a. A rawn tawng zuah zuah dawn lo reng reng, chu chu kha kha ti ro a ti dawn lo reng reng kha milim khan maw? Chutin in tih lo chuan ka hrem ang cheu, chutin in tih chuan mal ka sawm ang cheu a ti dawn lo reng reng kha Baal lim khan lung atanga siam a nia, thing a ker a nia, rangka chak te tangka rua te dar te an luan mai mai lo, a tawng chatuan lo vang. Baal maichama puithiam ten tu rawng nge an bawl? Anmahni thinlung rawng an bawl. Baal an chu chu a duh an ti. Baal an a sawi em sawi lo, khawi atanga lo kal nge an thinlung atangin mawle. Baal a rawngbâwl hi lo awl deuh asin aw. I thinlung aṭanga lo kal veng veng anga Lalpa aw ni tawp lo si te kha i thinlung aṭanga lo kal ve veng a i lo ti chup palh ange. Baal a rawngbâwlna a nih kha. I bâwl vaih chuan phur ve viau mah la, vawinia chuan Elisa maicham a din dawn avangin a alh miah lo ang. Baal puithiam te khan phur lutuk Baal mei rawn tir rawn tih an lam hut hut khuang pui khuang te an chum chilh. Tunlai ang phei chu ni sela chu bass guitar nen lead guitar nen drum nen keyboard nen mixer nen an ri hut hut hian ka ring a ni. Eliza chu a indaih loh hmel ka tia ti ve dawn ta se. Thuama lead, Thuama guitar, Thuama singer, Thuama drummer, Thuama keyboard tiang deuh kha nih ka ring a Eliza kha chu maw amah te indaih lo ngawih. Baal puithiam te chuan indaih nia zali sawmnga lai an nia. An vai musical instrument tum vek ta se world record a tling lo maw ka ti. An tam lutuk a indaih lutuk an phur intui chhuah tham an awm tam tak an ni. Mahse, Baal a tawng thei si lo. Anmahni rawn betu an thinlung chunga mi rawn betu leh anmahni chakna leh thil tih theihna petu hmanzanah ka sawi tawh meditation an nei a, an tawngtai a, an thinlung an bun ruak ve a, lei atangin an kang del del a, tu chakna in an ngen kan? Setana chakna in mawle an kan. Mahse, Pathian kiangah Setana'n a thil tih theihna a hmang ngam em? A teuh lo. Tirhkoh Paula te rawngbawlin an rawn kal a, ramhuai zawl pakhatin an kiang a rawn kal a, He mite hi Lalpa mite an ni, Lalpa mite an ni a rawn ti zuah zuah a rawn ti ngawi rawh a ti ngawi hmak. Lalpa leh a mite kiangah Setana'n thil a ti thei si lo va. Eliza chu Lalpa thuin a rawn chhuk thla par par a, Ahaba rawn hmu a, Lalpa thu ang zel a rawn ti avangin a hnenah Lalpa a awm a. Lalpa thu anga ti avangin Lalpan a hriat tir miau a, a lo dik leh lo palh anga tih lampang a dawn ve tawh lo va, Lalpan a tirna zawn a huaisen takin a rawn kal par par tawh mai ni. Tichuan, a rawn ti a, a rawn ti mawp mawp a, Baal puithiamte chuan indaih lutuk zingkar atangin fatu tur nen, musical titu tur nen, sermon tu tur nen, khuangpu tur nen, keyboardist tur nen a indaih vek, mipui tur nen. Keini ho hi chu kan tam ber tum pawn zahnih zathum vel kan niang a, keini ai pawn an la tam dawn tihna a nih chu. Keini chu kan kal khawm a, fatu tur kan indaih lo a, inpawh chawp dan kan zawng a, anni chuan indaih lutuk mah mah. Tichuan, Eliza maicham buatsaihnaah chuan maicham inelnaah chuan an han inel ta a, an au va, an au ei zo lo va, an uar zual so va, an taksa ten zai thi a, fei ten an inchhun thi a, thisen ten hlan a, an au zel an au zel a, mahse anmahni duhzawng an thinlung mai an au va. Ropui duhna lem, mahni ropui chakna lema an din avangin anmahni ropuina mai an au va. Chuvang chuan anmahni leh mahni inchhang ngawt thu awm suh mai a lo tla thei ta lo va. Tichuan tlai lam a lo ni ve leh thung a, Eliza chu a lo au ve tan ta a. A tir berah khan engtin nge kan tih kha? Ahaba hnenah chuan, Jezebeli leh a puithiamte ko khawm la, Israel mipui zawng zawng nen a ti. Jezebeli leh a puithiamte ko khawm la, Baal a puithiamte, Aseri rawngbâwl ṭhintute ko khawm la, Israel mipui zawng zawng nen a ti. Ding leh vei pawh thlir thiam tawh lo, kal ngaihna hre lo. A dik pawh dik lo pawh hre thiam tawh lo. Sabbath nge dik zero pawh thlir thiam tawh lo. Presbyterian nge dik Baptist pawh thlir thiam tawh lo. Seventh Day nge dik a UPC pawh thlir thiam tawh lo. EKK nge dik a aw Salvation pawh thlir thiam tawh lo rual te a ko khawp. vek a, pakhat mah bang in ko khawm vek mai a. Tah chuan Eliza chu rawn ding ve ta a, heta Eliza thu hi ropui ka ti, Lalpa ka au na che aw hi lo chhang ang che, helaia mi Israel thlah te zawng zawng hian nangmah chauh hi Pathian tak i nih zia an hriat theihna turin a ti a nih chu. A ropuina turin a au lo. A chungnungna turin a au lo. A mingthatna turin a au lo. Mualpho lauin a au lo. Thi lauin a au hek lo. A tirtu Lalpa thu awiin a hmangaih a Pathian a nunna ai pawh a ngaihhlut. A tana inpumpekna, thi leh thi, dam leh dam tia zui a Pathian hmingin a rawn au ve ta. A Pathian tan. Chutah chuan eng nge lo lang ta? Pathian thil mak a lo lang ta a, van atang mai a lo tla vang vang a. Maicham chunga sa a kang ral a, a halna tur thing a kang ral a, chu mai a duh tawk lo, Pathianin a lawm ngawih ngawih a. A kuang bang zawng zawng thlengin a ei fai vek a, a maicham chawpin a kang ral a. Lalpan a pawm a ral thak. Chu ral thakna nun chu Eliza'n a rawn keng a, ral thakna nun a rawn ken avangin Lalpan a thil pek pawh ral thak khawpin a pawmsak a nih chu mawle. A va ropui em! Chuvang chuan vawiinniah hian i duh dan te, i ngaih dan te, nangmah awm ve te te kha i rawlh chhung chuan, i duh dan zawnga i tih chhung chuan theihtawpin au leh mah rawh. Hun a danglam tawh, hun a danglam tawh, i au pawp tawh ngai lo vang. Eliza maicham ah hian maw hun a danglam tlat. A nihna takah chuan puithiam tak tak chu Levia chi te chauh an nia. Levia chi te chauh an nia. Inthawina ti thei chu, halral thil an leh inthawina ti thiang chu. A rawn a thlah te chauh an la ni zui. Mahse, Eliza kan en khan Levia chi nih kan hre lo, zawl nei a ni. Baal puithiam te kan en leh a, Levia chi nih kan hre lo, a inziak miau lo alawm. Levia chi ni miah lo ten puithiam hna an thawk a, mahse Lalpan a chhang tlat. Tun hunah pawh hian maw dan anga Levia chi, dan anga puithiam, dan anga kohhran upa, dan anga pastor, dan anga thlarau mi, dan anga thuhril mi i nih chuan. I tla zar zar tawh. Dan anga a tla fai vek. A duhzawng titu, a thu, a thu ah pawh, a thu ang, a thu a nih avanga titu ni lo. A thu rawn chhuahtu hmangaih ngawih ngawih a, a thu rawn chhuahtu khan a thu angin rawn ti dawn lo mah sela, a thu a ni miau a, a thu titu a hmangaih ngawih ngawih avanga titu te nunah Lalpa che thin. Chutih rual chuan Thenkhatin kan ngaihthlak thiam loh takin Gideon-a hnenah chuan Lalpan, Nang mi chak huaisen, i hnenah Pathian a awm e, a ti a. Tichuan, chu Gideon-a chuan, Nang mi chak huaisen, i hnenah Pathian a awm e, tia vantirhkohin a rawn sawi khan, Lalpan Israela thlah te, mi salan tang lai kha hruai chhuak rawh le, a ti ta a. Tah chuan Gideon-a chuan a hlau va. A hlau em em a, Khura Lalpa, kei chu kan chi ah pawh maw, a mi te ber te zinga mi ka ni a, kei tehlul hian tunge ka hui khawm anga engtin nge ka ti ang? a ti a. A ti ngaihna a hre lo. Nimahsela, tihngaihna a hriat tawh loh hnuin Vantirhkohin a tihngaihna a rawn hrilh a, Kha i chakna khan kal la, Midian ho laka ta Israel fate chu chhandam rawh a ti a nih chu mawle. Kha i chakna khan kal la a ti. A va ropui em? A ni leh chakna chu eng nge? Aw Gideon i hnenah Pathian a awm e, a ti. A hnena Pathian awm kha chakna a ni. Chu Pathian chu khawiah nge a awm? Chanchin tha zawna ziak bung khat chang khat kan en chuan a thirin thu a awm a, thu chu Pathian hnenah a awm a, thu chu Pathian a ni. A thu a rawn ding ta nih chu. Thu Pathiana chuan a thu awitu, a thu hmangaihtu, ama tir anga a thu anga titu hnenah a thu a rawn ti hlawhtling a, mal a rawn sawm ta a. Tichuan Elija maicham chu lo kang ta nih chu. Mahse a thu ngawr ngawr chu mi Pathian ni lo ve. A thu ngawr ngawr Pathian a nih dawn chuan maw? Genesis bung khat chang khat atang an chhiar ang. A tirin Pathianin lei leh van a siam a ti atang an han chhiar thla par par teh. Mosian Sinai tlanga thusawm pek a an lak tur ni 40 leh zan 40 a than hma kha chu khawiah mah a ziak hang thu hi la awm lo reng reng, ru suh ui re suh tih kha la awm lo reng reng. Mahse la awm miah si lo khan thu chu Pathian a ni ti bawk sia. Chuti ni chuan a ziak chauh lo hi Pathian thu awm a ni tih hi kan hriat tel a ngai Lalpa miten. A ziak chauh lo pawh hi thu Pathian a awm a ni tih hi hriat tur a ni. Chuvang chuan chulai te chu vawinia hian han sawi tel ka duh a. Genesis bung khat chang khat atang kan chhiar a kan en a, Torah kan tih Mosian Sinai tlanga an lak hma loh kha chu a ziak hang chu la awm lo reng reng. Rusu aw chu ui re su, dan zaruk 13 a la awm lo reng reng. Mahse la awm si loin Pathian chu awm daih tawh. Adama nen an leng dun tawh a, Noah hnena inlar a, Abrahama hnena, Jakoba hnena, Josefa hnena, A ziak ka la awm si lo va, thu chu Pathian a ni a ti a. A thu ziak a awm hma hoin khawiah nge Pathian chu a awm thei ang ni? Kha mi kha dik ngawr ngawr a kan ngaih dawn chuan. Mahse Pathian chu awm tlat si. Chuvang chuan vawinia hian unaute u ngaihtuahna zau deuhin i seng ang u aw. A ziak hang ringawt hi ni lo va nia Pathian hi maw? Pathian thu hi ziak hang ringawt a ni lo va nia. Amaherawh chu chutih rual erawh thung chuan thu zawng zawng hi Pathian a ni vek kher lo tih erawh chu kan hriat leh ngai. A langna zawng, min hriat tirna zawng erawh chu Pathian thu Pathian a kha ni leh chuang miah lo tih hi kan hriat tel pawh ngai bawk. Elisa tirtu erawh chu Pathian dik a ni zia a lang a. Tichuan Pathian dik a nih zia lan avangin maicham pawh kang ral vek a kan hria a. Mahse vawinia kan ramah chuan e, Lalpan a ti, Lalpan a ti, thu Pathian sawi kan tam, hriattirna thu sawi kan tam. Mahse fimkhur a ngai te ni hetlai hian. Chuvang chuan eng pawh lo dawng la, kan Pathian thu chuan dan thu leh hriatna thu rawn chunga, hriattirna thu rawn chunga min thu sawi loh chuan a tan khua reng reng a var thuai lovang a ti. Dan thu leh hriattirna thu. A kal kawp a ngai tlat. A kal kawp lo chuan tihziak a ni tih ringawt hi chu a tinungtu tur hriattirtu Pathian a awm lo chuan a nung thei thuai chuang lo. Chuvang chuan kan ngaihtuah ngun a ngai em em mai a. Chulaiah chuan kan sawi tak ang khan kei chuan Eliza maicham alh phet phet ka hmu a. A alh a, alh chiang lutuk. Nakinah chuan maw, pawn lamah chuan tisa ngei a Baal puithiam te inhmachhawn ni a la thleng ang. Helaiah chuan an la awm lo miau a. Amaherawh chu maw, awm lo mahsela, Lalpan helaiah hian mahni a Baal puithiam a insiam chawp te ram a rawn ti tawp tih a lang chiang lutuk tlat, a hlawhtling daih tawh. Mi chuan a titute lamah Hei nuse ni a mur reng a, hei i lo tho hluai a, rawn dam thut tur an beisei a. Mahse khati lampang kha Pathian thil tum ber pawh lo ni lem chuang lo. A thil tum chu kal miah miah dawn a, kal zel dawn. Nuse ni hi maw a hun a la tawp miau lo va, a lo tho thut lo ang tih tunge sawi thei chuang. Chu chu Lalpa thu thu ni. Keinin kan ngaihdan kan duhdan kan rawlh ve thin avang hian keimahniin Pathian chawpna kan ngaihdan kan duhdan chu lo fail ta thin a. Mahni duhdan ngaihdan Pathianna ah chuan maw a fail thin avangin kan ngui lup lup a, kan bu lut lut a, kan a muthlu chuah chuah thin alawm le. Chuvang chuan ho unaute u, Lalpa hi i ṭih ila, a thu angin vawinia hian kal ila, ama thu ang zelin ti ila, keimahni duhdan ngaihdan hi paih ila. Kan duhdan kan ngaihdan pawh chu engtin nge kan paih ang? Ama duhzawng i tih chuan i duhdan a leng tawh lo vang, a hranpa a i duhdan kha paih a ngai tawh lo. A duhdan kha ti tawp mai rawh, rusu a ti ru lo tawp mai la. I duh dan chuan ru ka lang ang. Awt su a ti. Nangmah lam atang chuan awhna a lo lang ang. Pathian thuin awt su ti. Awt lo la, awhna la kai fihlim a ni mai. Chuvang chuan Vawimia hian Elisa mai, Eliza mai chan chu a alh ta mek a. A ropui ka ti em em a khalai a kha. Hei aw chau chung chungin hei Pathian ropui nan kan han puang chhuak ve leh ni se, Lalpan a thu malsawm rawh se.